BBC News in atarlan zet chu hriat anuam lo khop mai England Army papakhat Thomas McCann kumsom li pakwa hian anupui a childhood sweetheart Von kumsom li paruk chu are lum hnuwa aruang asoi sachiam ti hriat ane kumsom ni pali zet anin nei to a ma selari tak chung nu pa anni na chu thil hote wang main a cheta vek mai ane anu pa in kara in mu thiam lo na le in hauna a thlen pha ta hiala Von hian atum reng wang po ni lovin freezera french fry ada theingila hei wang hian apasal mek kan chu thin rimin are hlum nu a chemin anupui ruang chu mun sang sanga a chan som anupui ruang a chan som te hi garbage sa da in apaya thil thlen atanga ni ne nu a ui kaya kal chuak pakhat chuan Von ruang hi awamu chuak Von ruang hi bek pariat cheta thler sana mu ani a Mekkan hian rin hlel ani lo na turin anupui hming hian an fa hne na ama nen anin hauwanga an in chu asanangin message alo hnu chia bok ama pon police tenge bia in anupui abo thu hi a report nge ane ma sela police ten an chui chian hnuwa surveillance video atangin an man chuaka Mekkan hian thilinge motak khaya in a chu asan le atrak a ahlang lai an mu a anu pa in kar hi a thalo to sa rimrima Von hian mi padang alo kopsan thin ti a hre chuak bok atira chuan Mekkan hian anupui atha thu hi a phana sa hle a ma se a hnu a akut nge ya atha thu le aruang chu bol hlo ang maya a the thang tak thu a soi Mars ni som thum sang ni som pakhat khan adam chung tang tura achung thu rel ane United States of Virginia ami Meichia University kal Kaylin Philip chuan Bali Indonesia a beach a hun an manna chuan tuya he thil hi amu a eliam satlia mai lovin adang dai em awang chuan la in akuta alo keng ane tui atanga thil nung alak chu hi TikTok lama te a thedara a video clear tu ten an lomu rol chuan tui chunga thil nung hlawom le thi na hial thlen thei tu a keng reng ani ti an lo shil athil ken hi blue ring octopus ti in an soya te hle ma se thi na hial thlen thei khop tur chak tak mai apai thung achung chang hre chiang ten an soidan chuan a se chu ana lem lowa ma se a se atanga rei lo te a an na tho te alang thei ngal tetrodotoxin apai tela taksa dizengin thoka har satna a thlen bok heng species te hi Australia tuipui kama te mu an ni fo thin MS Philip chuan tuya amu khan alakang hal maya chu tianga thil hlawom tak ani arin lo thu asoi blue ring octopus wang hian wildlife biologist forest chuan achunga engthil ma athlen man lo chu awan ni viau thu an soya blue ring octopus wang hian mi som ni aya tamin nunna an lo chan to ti an tar lang